Chin masabera chuan Dr. Fan le chin chu te lo langin chu i chuan lilam na hun pui tham tak khoi hot ani don thu soin chin family te pon an thil lu nei an lilam ve tur thu a soi bok Dr. Fan a chu pui tura alo som mai ba ka abiel pa nga lem chang le tur chuan alo som Dr. Fan an lilam tur lisa 10 million man lai thil amu chuan hriat chian chakin alo zot chin chu i chuan lo changin rau lu tak ani thu soin master zone zia siam nge ani thu chu alo hil bok Dr. Fan upon master zone zia siam ti a hriat chuan thil dik lo a om le ngei chu a ring hal chu mai ba ka paradise community 6 billion yen vel seng an sak mek chu chan enge mowangin 100 million yen lekin an lilam tran don ti a hriat chuan mak ati thu soin chin chu chuan paradise community chu mitam takin an chia ani an rin thu soin chulai hunan hathok tele endik tura police kal te pon van duina mak tak an to zel thu chu alo hril chin chu chuan soi chun zomin master zuan ji chu thiam thil nga tak ani thu soin lua family te pon master zuan ji an tho puya wangin mai ching city ya chung ko ho sapol an ni thei pha thu soi bok chu mai ba ka mitam tak chuan master zuan zia zirtir an ni chak thu chungai san mel tak hian alo soi ma se Dr. Fan chuan master zuan zia ni na tak chu a hriat veka wangin nim hlai lo tur chuan a hril an ti mek lai chuan Dr. Fan chuan amit la tak mai ancient magical weapon pakhat demon refining vase chu lilam tur li sa chuan a mu he vase evil energy te chu refining elixir thataka asiam theini ma se mi sing satia tan chuan man lai thil hlui pakhat ve mai ani sin dot lea chuan lilam na mun tur chu lo langin chin chu chuan an om na mun chu lua family ta ani thu soin an hau tu pa chu lua oin ta ani thu hrin bok chu mai ba ka chulai muna chuan master zone ji chu an ngai san le thu soin a chan chin chelam chu mi hriata soilo tur chuan alo hrin bok chin chu chuan soi chun zomin lua oin tau chuan azar boi reng thin thu soin chu wang abiel pa anga om tura som ani thu chu a hril railo te nuwa Mr. Lua chuan lo welcome in chin chu chuan Dr. Fan chu abiel pa ti alo hril chuan Mr. Lua chu alung oi lo kher mai Mr. Lua chuan engna nge a tho chu alo zot ngal Dr. Fan chuan mai ching medical university a zirlai ani thu soin ala graduate lo thu chuan alo chang chu vele Mr. Lua chuan ti mul photum chuan a chan thei tura angai lo dam doi chungchang chu alo zot ngal ma se Dr. Fan chuan alo ne so na samai Mr. Lua chulung oi lo hle in anaute zinga mi pakhat chu ake anat thu soin damdo in sang an pan hnuwa po ala dam thei lo thu soin tranpui tur chuan ati he pa hi dam lo der ni in Dr. Fan an ankol hnuwa po dam lo der tlat tur chuan an lo hril lok vek alo ni ma se Dr. Fan chuan an thil tum chu alo mulok vek ake chu khoin kal thei lo tak taka chuan a siam chu pa chu mang ang hle in Dr. Fan chu tidam wat tur chuan angen Dr. Fan an khoi le chuan aron thau zok mai Mr. Lua chu lung oi lo hle in Dr. Fan po chuan ati dam sak man chu poisa aron dil ngal chuti lai chuan master san ron kalin Mr. Lua chuan martial art manga in el tura lo ti in Dr. Fan chu a chak zo kani chuan thil lu tak 2 million man vel zet apek tur thu chu alo thil an in bei tran ta tia chuan Dr. Fan chuan master san chu anam leng hal dor mai master san chuan ala in rin man lo thu soi ma se Dr. Fan chuan a fin lo chuin lo mandang apek bel don lo chuan alo in sul pui du to big lo Mr. Lua chuan a chak le ani ngat chuan room chunga adu ber chu ala ka phal sak thu chu lo hrilin an in sul le don ta master san chuan tha ngei tumin a technique chak ber thunder palm chu aron mang ma se Dr. San chuan enga ma lo ngai lovin a power mang chuan a pai thal le ngal top mai Mr. Lua chuan makti hle in ain tiam nang chuan room chunga du ber chu thang tur chuan ati Dr. Fan chu hei kualin a mu po an rin lo formation hmang thlap an ven him spiritual marble chu la in Mr. Lua chuan alo ui mel kher mai ma se a thu tiam adin nge lo chu du lovin a pek thu chu alo hril chuti rualin ama ta ni lo thu le a thian pa da ani thu soin 5 million lai chuan khul sak le ngal chu alo dil ma se Dr. Fan chuan lo phal to big lovin kalsan mai chu atum
Mr. Luang ay tuwa na churon langin spiritual marble chu Master Zuan Zian local chatura ti thule alo ti bawani chuan an tor ngei tur thu a soilai chu alo lang chu tiang ani ta ka chuan Mr. Luapon lak bautir lo ram dan chungai tu in million zalai chuan le alo di le ma se Dr. Fan chuan lo phal lovin 300 million lai chuan alo khultir le sin dot le lo langin lilam na chuan tran don ta host chuan an lilam hasak ber tur chu lo tlang zarin Dr. Fana o mai Demon Refining Vase ka ani Mr. Lua chu ronding chuak ngalin Demon Refining Vase chu Master Zuan Zian adu ti soin lo kian tur chuan midang te chu aron dil chu tiang ani ta ka chuan midang po chuan lo changam lovin Master Zuan Zia chu an lo kian ti chuan Mr. Lua chuan 1 million chuan aron chang zui ngal ma se Dr. Fan chuan alo hlau ve hau lo 2 million chuan aron chan han ve le ngal Mr. Lua chu lung oi lo hle in aron vo zui nula pakhat chuan Dr. Fan chu mol ati thu soin Master Zuan Zia ti thinrim chu tu manan ngam lo thu chu alo soi ti chuan Demon Refining Vase chu Dr. Fan chuan achang zui host chuan lilam tur dang chu ron puang le ngalin Paradise Community nge kha ani host chuan ron soi chun zomin Paradise Community chu sakzo trap ani to thule 6 billion lai mai an senral to thu soin 100 million lek chuan lilam tan ani tur thu chu ron puang hetia man atlak niam wak na chan chu Paradise Community na thok tu te apiang chu nat na maksak tak tak tuarin an thi zel mai ba ka helai huna kala piang te chuan van duina an to zel wang ani mi puite chuan helai mun hi an chia ani ringin anei tu pa nge po hian chun zom ngam lovin lilam lo theilo din muna adin pha bokani Dr. Fan chuan ngai tu in Paradise Community a evil aura tam tak aum chan chu hrethiamin Master Zuan Zian tlom taka leya du wang ti chu hrethiam hal chu ti lai chuan Paradise Community nei tu pa chu ronding chuakin sum tam tham tak a senral to thu sein na thok then khatlo ala pelo bok nen lei sak ram tur chuan alo ngen ma se mi pui ho chuan hetiang ang mun lo om chuan lei ngam lo thu an lo soi liam hlom chu vele Dr. Fanarin ang nge in Mr. Lua chuan 100 million in a ron chang host chuan sal ani thu a puan don lai tak chuan Dr. Fan chuan 150 million in a ron chang vele ngal Mr. Lua chu athin rim kher mai Dr. Fan chu ron vo zui ngalin a in hnuk dok lo ani chuan Lua family ten phuba an ron lak ngei tur thu chu hril ma se Dr. Fan chu vo za mai chi chu ani lo ron ding chuak ve ngalin Paradise Community chu mun moi tak ani thu soin a chunga chena chak to thu chu aron soibok chu mai ba ka Paradise Community nei tupa hne na chuan 50 million dang pek bel atum thu a soi chuan anei tupa chu alo lom kher mai chuti lai chuan Master Zuan Zi chuan Paradise Community a evil aura om zong chu lo thian fa in ata ang mai chuan alo ngai to a phone chu lo ri in Mr. Lu an thil om zia ron tril chuan a thin rim kher mai Master Zuan Zi chuan ama nge in mala ka tum thu sein aron kalvat tur thu chu a hril lilam na lam chu ron lan chun zom le in host chuan lilam tur hnung ber chu ron puangin an lilam tur chu Heavenly Treasure ani mai ba ka Master Zuan Zia siam nge ani thu chu a soi zui bok chu mai ba ka he treasure hian van nei na thlen thei thu le anei tu chu lo tar harin midang aya adam rei tur thu a soi bok mi pui mit chu lo la nga hle in tu po mai chuan chan lo an hlau kher mai host chuan a chan tan thei thu soin 10 million ian chuan an lilam tan mi pui te chuan chan lo lawin an nei sum zong hang chuan an lo in chu luai mai chin chu in chan ve tum chuan Dr. Fan chuan lo dangin a lem mai ani thu chu alo hril chin chu chuan apa in a ron hon ngei tura cha thu chu hrilin million som kwa chuan a ron chang Paradise Community nei tupa Mr. Guan po chuan van nei na nei pha ringin million za chuan alo chang ve bok chin chu chuan a poisa kenin a dei to lo thu soin Dr. Fan chu poisa pu galo dil Dr. Fan chuan poisa puk tir hrim chu awi lo thu soin ama ero chu thil chia mai leina na poisa puk tir chu atum lo thu alo hril an thu soi chu Mr. Lua chuan lo hria in alung oi lo na samai Dr. Fan chu ron an khum hal borin Master Zuan Zia kut chuak chu thil thatak vek ani thu chu lung oi lo ti hriat tak hian a ron soi
Dr. Fan chu ami ta kham deuh nge an thil li lap lai chu alem ani ziafin fi in a eng chu a han ti top sak mak mai chu tiang ani ta ka chuan mipui te pawh chuan alem ani ti hre thiamin Mr. Guan pawh chuan adu le lo thu chu a soi ma se Mr. Lua chuan lilam na hmun a thil an chan to reng chu cancel thei ani to lo thu chu hrilin a lo vo zui ngal Dr. Fan chuan lo chan vatin Lua family te chuan midang an bum thu soin Mr. Guan chuan thiam lo na engma anei lo thu chu a lo hril ve bawk Sin dot le lo langin Dr. Fan chuan Mr. Guan chu hmu in Paradise Community chu sak chun zom tur a hrilin 20% share chu a pek ve tur thu chu a lo hril Mr. Guan chuan a hlau deuh ti chu a hriat ma se Dr. Fan chuan na thok tur zong khom tur a hrilin a bak chu a man a lo buai pui vek tur thu chu a hril reilo te nuwa Master Zuanzi po a ron thleng lo om ve te chuan Dr. Fanan Master Zuanzi a poi tam tak a soi thu soin Dr. Fan chu an lo khongai lok viau ma se an rin ang chuan thila thleng hau lo Master Zuanzi chuan ron attack ngalin Dr. Fan chuan ol sam takin a lo dang thei zel silver needle hmanga a lo vom ve meu chuan bang adeng ngal dot mai mipui lam chu ron attackin atlan bo zui ngal Dr. Fan chuan Mr. Lua chu va fiam zevin I master chu tlan chiat ava thiam ve avati chuan Mr. Lua chu ron thing alin Master Zuanzi chu misual tak ani thu sein adu lo chung thil sual ti tura ti lui thin thu a soi ve zai ti chuan in puang chun zom zelin Paradise Community tlom taka leidan tur alo ruam mandan zong chu a hril vek chu thu mi puin an hriat chuan thin rim hle in Lua family te chu an sia an lo bor mai Mr. Lua chuan du thlan tur dang an nei lo ti soin Master Zuanzi laka an zalen thei pha wang chuan Dr. Fan chu lom thu a lo hril mol mai mipui ho chuan Master Zuanzi a thil siam an lo lei to te chu in chhir hle in poisa an ui thu chu an lo soi lai mai mipui ho chuan an sum sen ral to te chu refund le vek tur an ti chuan Mr. Lua chuan ti ngai na shelo hle in an dor chunga an du chu 40% a tlomin an lei thei tu thu chu sein mipui lampo chu an du zong in an wak ngal suo mai Sin dot le lo langin Dr. Fan pon a thil nei thar Demon Refining Vase mang chuan Spirit Pil panhi lo siamin Master Zuanzi chu thiam thil nga ve tak ani ti hria in tha thei dan tu ruam man na thatak siama ngai thu a soibok Master Zuanzi lo lan chun zomin Dr. Fanan a ruam man na zong ati chiat sak wang chuan alung oi lo kher mai Dr. Fanatal o theinan Paradise Community a chuan thangkamin Evil Blood papet tam tak chu a kau chuak ngal atu ka chuan Dr. Fan chuan Inspector Suang chu martial art lo zir tir mekin chu ti lai chuan Mr. Guan chuan a lo khol Paradise Community a chuan thil thalo tak a thlen thu soin Dr. Fanan eng thil chi ange ti a zo chuan lo chang tur om to lo Paradise Community lam chu Master Zuanzi te chuan lo bein Mr. Guan chu an man alo ni Dr. Fan po ron thleng ve ngalin Master Zuanzi a thangkam chu muhalin formation hmang chuan a ti chiat sak ngal kalphei zelin evil aura tam tak lo omin Master Zuanzi chu bi rulavaron inlan tur chuan a hril Master Zuanzi chu ron inlanin aruam han na zong ati chiat sak mai baka asum do na thlenga ati chiat sak wangin a tha ngei tu thu chu alo hril Evil Blood papet pali chu kau chuakin anron attack ngal Dr. Fan chuan silver needle mang chuan alo attack ma se Master Zuanzi chuan lo ti chiat sakin anron attack chun zom Dr. Fan chu tlan chepa in bumin talisman manga attack atumlai tak chuan evil spirit pakhat chuan a ke alo manin blood papet pakhat chuan anung lama tanga attack aron tum ma se Inspector Suang suron kalin blood papet chu aron tlo ma se tina zo lovin blood papet chuan aman ngal chu vele Dr. Fan chuan talisman manga vomin Inspector Suang lo ta thla chu alo pom ngal thunder talisman chu activate ngalin blood papet chu vomin an thizui ngal chu vele Master Zuanzi chuan evil energy tam tak chu hi plutin inti chaknan chuan amang ron attack chun zom le ngalin Dr. Fan pon kutlong alo dan chi chu ani lo ti hria in sil chak tak siamin thei to pin alo in veng ve bok apuak le tadur mai evil blood papet chu kau chuak le ngalin Dr. Fan chuan thunder talisman hang chuan alo that le ngal
ma se master zuan zi chuan alo ti dam le ngal vek aruala ron etekin Dr. Fan chuan silt siamin alo in veng le ngal Thunder talisman tam tak churon thorin inspector suang chu ape inspector suang chuan aman dan chu thiam lovin an inzirtir le nuno Dr. Fan chuan inspector suang chu formation ron chuan mun ti chetura hrilin alo ven tur thu chu hril thei top chu in pillar omna lam chu apan ngal evil spirit thau chuan dan lo tumin ma se a that phei mi atopa chuan pillar omna chu thleng theita Thunder talisman chu activate in avom tabur mai formation siam na ber spirit beat chu pillar atanga ron chuakin Dr. Fan chuan master zuan zi chu lak khal manatum ma se blood papet chuan lo ti buin master zuan zi chuan alo laman spirit beat mang chuan formation siam le ngalin evil energy tam tak siam chuakin a hip le ngal vek mai ti chuan Dr. Fan chu attack le ngalin a power chu achak to awang chuan a thingei to tura chuan angai ma se Dr. Fan chuan demon refining vase mangin evil energy chu alo hip vek Dr. Fan chu ron tong chuakin demon refining vase chuan evil energy a refine thei thu soin evil energy a khat master zuan zi ate ang chu atan chuan chutui tak ang an ni thu a hril chuan master zuan zi a chuan a hlau ti chu hriat demon refining vase chu activating blood puppet how chu a hip lut ngal master zuan zi chuan inspector suang chu ron etekin Dr. Fanan alo chan lai chu rem changa la in atlan chezui inspector suang chuan master zuan zi chu zon chun zom nga la tum chuan Dr. Fan chuan a tru lo thu soin evil energy tam tak amana wang khan a cultivate chun zom thei to lo thu hrilin adam chuak ani pon mipa ngai mai ani to tur thu chu a hril sin dot le lo langin master zuan zi chuan tranpui na dilin Mr. Lua chu avapan ma se master zuan zi chu achak to lo hle ti hria in a secretary chuan a hnunga tangin a lo man ngal master zuan zi chuan immortal seka thian tam tak anei thu soin an thatani pon phuba an ron lak sak ngei tur thu chu soi ma se Mr. Lua chuan ruam man na dang lo nein a thian te an lo kal huna chuan Dr. Fan chu ama that tua lo pu tur thu soin master zuan zi chu a that zui ngal tikhan part 7 na chu top zui le ta kan hu nom ti zo ni chuan like comment le subscribe lam kha min lo ngai poimo ve sak ram don nia